Nehemia bung thum chang 29. Tin, a dawt chu chhak lam kawngkhar vengtu Sekania fapa Semaia'n a siam tha a, tiin. Chhak lam kawngkhar hi Olive tlang zawn chiah awm a ni a, he mi kawngka atanga en hian Olive tlang hi a hmuh theih a ni. Tirhkohte thil tihah kan chhiar chuan he mi tlang, Olive tlang atang hian Isua kha vana a chhoh lai khan a zirtirten an en reng a, chuti lai chuan van tirhkoh pahnih an hnenah rawn chhukin, Galili rama mite u, engati nge van lam ena in din reng? He Isua, in hnena ta vana hruai chhoh a awm hi, vana a chho in hmu ang bawk hian amah ngei hi a lo kal leh ang tiin an sawi a nih kha. Thupuan bung 60 chang 12 ti hian kan hmu. Tin, a parukna chuan a berpu chu tuipui Euphrates-ah chuan a laih bua a, tichuan ni chhuahna lam, chhak lam atanga lal lo kal turte tana kawng chu peihsa a lo nih theih nan a tui chu a kang chat ta a tiin Johanan a lo sawi a nih kha. Chhak lam kawngka hian Isua lo kal lehna tur, Isua Krista chu a lo kal leh ngei dawn a ni tih min kawhhmuh. Petera pahnihna bung thum chang nia a lo kal lehna thutiam chu khawiah nge? Siam tirh atangin engkim a awm hma ngai angin chi thlatute muthilh ni ata tawh kha a la awm zel alawm an la ti ang tiin ringlo miten an zawhna chu a rawn sawi a. Mahse heti hian a sawi zawm. Mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah chuan a muang lo ve. Nimahsela Lalpa ni chu rukru angin a lo thleng ngei ang. Chu mi niah chuan vante chu nasa taka riin a boral ang a, thil bulte chu maia em ralin a awm tawh ang. Lei leh a chhunga hnathawh awmte hi a kang ral ang tiin a sawi a nih kha. Ka unau, Isua Krista hi a lo kal leh ngei ngei dawn. Number bung 23 chang 19. Pathian chu dawt hmang mihring mai a ni lo, lamlet hmang hring fa a ni hek lo. A sawi tawh chu a ti lovang em ni? A lo sawi tawh chu a ti puitling lovang em mi tiin a sawi a nih kha. Mihring chuan thil tih tur kan sawi a, tih puitling pawh kan duh. Nimahsela, rokhawlhna te lo awmin, remchan lohna te a lo awm thin avangin kan ti puitling thei lo thin. Mahse Pathian erawh chu chutiang ang a ni ve lo. A sawi tawh chu a ti puitling lovang em ni a ti ang hian Isua hi a rawn kal leh ngei ngei dawn. Chu chu chhak lam kawngka in min zirtir nitina kan hriat reng fo tur chu a ni. Chhak lam kawngka zawh chiah hian kawngka pakhat a la awm a, chu chu hei hi a ni. Nehemia bung thum chang 31 ah a dawt chu rangkachak chhertu zinga mi Malkija chuan Hamikat kawngkhar zawn tiin Hamipkat kawngkhar hi a tawp ber a an siam chu a ni. Hamipkat tih hi thupek emaw hming ziak lut tih pawha leh theih a ni ang. A tlangpuiin Inspection Gate endikna kawngka tia sawi a ni thin. Hnam thawnthuah chuan hemi kawngkharah hian Davidan a sipaite endik turin a hmu thin a ni, an ti. He kawngkhar in a entir chu mi tinreng hi kan chungthu endik ang a ni dawn, tu chungah pawh hian rorel a la ni dawn a ni tih hi a ni. Rawng bung hnih chang ruk atanga chang riatah. Tin, Pathian chuan mitin an thil tih ang zelin a rel sak ang. Thil tha ti fan fan a, ropuina leh chawimawina leh boral theihna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang. Amah erawh chu kawhmawh bawla thutak zawm lova, fel lohna zawm zawktute chungah chuan thinurna leh thinrimna te tiin a lo sawi a nih kha. Ka unau, Isua Krista hi a rawn kal leh ngei ngei dawn a, chuti hunah chuan tuna kan nun dana zirin lawmman kan dawng tawh dawn a ni. Kan nitin nun hi kan chhiar thiam a va ngai em? I nitin nunah hemi kawngka pahnih hi hre reng ang che. Chhak lam kawngka leh en dikna kawngka hi Isua Krista chu a rawn kal leh ngei ngei dawn a, chuti hunah chuan mitin chungah rorel a ni tawh ang. Chu mini-ah chuan eng nge i lawmman dawn tur chu ni ang? Hemi hun atana inring renga kan awm theih nan he kawngkhar hi Lalpan min hmuh tir a ni. Hei hi Jerusalem kawngkhar in min zirpui chu a ni.